Pathian to thiang hi mi lo ngai thlang u mika bung khata tangin mika hun zudalal zothamate ahazate hezekia te lalaya moreset mi mika hne nalalpa thulo thleng samari khwale jerusalem kho chungchang thuwa amu chu samari le jerusalem tan tra na nangni nam zong zong te u inwa in ria ula o leilung le achung om zong zong te u ngai tharo u lalpa pathian lalpa chu abiak in thiang himatangin nangma ni kalin in chung thu hre tu ni ro se ngai te u lalpa chu ahmun atangin lo chhuaka alo chhukanga leimun sang te chu achil don si a meibula khoi hnun ang le mun o ya tui kho thla ang mai in tlang te chu anhuaya chuan an tuyanga korte chu a khichatang hei zong zong hi Jacob phobo chiat na awang le Israel chung te sual na awang ani Jacob phobo chiat na chu enge ni Samari ani lovem ni Juda mun sang te chu enge ni Jerusalem ani lovem ni chu wangin Samari chu phula thil che khom angin ka siamanga grep huan hunang mai in tin chu mi huna lung te chu korruam lama kalum tha anga alung phum te chu katilangang amilem siam chop zong zong chu ti ke somvek ani anga ano chi zor hlo te chu meya halvek ani ang no chi zor mana ala khom ani a no chi zwar mana an pele ang hemi awang hian ka tapanga ka chiaw wak wakanga in hlible saruakin ka omang si halte angin ka awanga wahong seite angin ka rumang a hliam te chu ti dam thei ani lo judai ram athleng ta hial si a kami te kongka Jerusalem meu po athleng ani melma in Jerusalem athleng get khwa a hril su ula traplek su betle afra khwa ami te u vaivuta tal ro o safir mi saruak le zaktakin kalbo ro zanan mi chu alo chuak lo betezel tra na chuan adin chan khalang che u marot mi chuan chan tha chan anga khlel hlia mai lalpa hne na tangin thil thalo chu Jerusalem kong kabul thlenga alo thlen thlak awangin o lakis mi tolai lir chu sakor chaka chuan belro ani hi zai on fanu sual na bulani Israel ho bo chiat na te chu nangma hian a omalo ni si a chu wangin moreset gat hne na chuan in thla na thil pek i peturani akzip in te chu Israel ramlal te tan bumna ani ang o meresa mi nangma nei tu tur i hne na kalarun hruayang Israel ro puina chuan adulam awathlengang inziat kolla ifa du takte awang chuan in met kol ro mulukol angin intikol na sa zual ro i hne na ta sala hruain an om ta si a bung hni na rethei ti du da tu te chantur an khumlai zola kholo na suang tu tu te le thil thalo ngai tu chuak tu te chu an chunga pike zinga khwa alo warin an tum angei chuan an ti tarenga mi lo te an ota an lak saka in te an ota an lamai boka mi le an chung te mi le an ro chenin an hnuai chhi ani chu wangin lalpan heti hian ati ngai te he chung ko chunga hian thil thalo ka suang to ani chumi atang chuan in hong in la son lowanga chapo takin in kal to heklowang hun thalo ani don si a chumi nia chuan nangma ni demin te khin thu an siamanga tra hlalung chiat thlaka chamin rokin kan om zota ani hi kami te chana ti dang lama kan hne na ta ati son ta ani hi helmang te hne na kan lo asem dar ta ani anti ang chu wangin lalpa mi te in khom ho zinga chuan thum wora hruya te saktu tu ma inei lawang thu hril su ti in an soi thin heng mi te hne na hian thu an hril lawang soi chiat na chu akyang lawang o zakopa chung te u lalpa tharau chu hno che pina omem ni heng hi athil ti ani em ti turem ni dik taka om thin chunga chuan ka thu te hian thil tha atilovem ni nima sela kami te chu tlai khonnuwa melma angin an lo ding chuak ani indo du lowaral mom taka mi veivak te chu an silfen korfual te in hli saka kami meichha te chu an in nuam takata in hnu chuaka an no pang te atangin ka ro puina chu in labo hlenani tho ula kalbo ro u heta himna a omlo in kholo na awangin ti chiat fekani don wine le zu aluangang ti a dot soi zol nei wak vel te chu heng mi te zol nei ni om lek hi an ni
o Jacob ho in vain kalo khom nge yang ka ko khom nge yang chewa Israel mi la om chhun te chu ka hruai khom nge yang bosra khoberam angin ka da khomanga ran rual an hlo bet muna ang main mi pui an ni awang chuan an samur murang sutlang tu chu an hma a akala an sutlanga kongkhar thlingin an kal zela chumi a chuan an kal chhuak ani tin an lal chu an hma a akala lalpa chuan an hma a hruaya bung thumna mi kan Israel hruai tu te diklo na apuang o nang ni Jacob ho tu te le Israel chung ko ro rel tu te u ngai thla ula ka nge na che u ka ti ani ro rel dan chu in hre tur ani lom ni thil tha in huwa a thil tha lo in ngai na a kami te chu an bunin hi saka an ru ata ti sa in sok thla a kami te sa in ei boka an bun an hlai thla a an ru an ti tlia saka ani bela chhum tur angin an chan soma sa so bel chunga sa chan som ang main chuti huna chon lalpa an awanga nima sela an mani achang lawang ani chumi huna chuan an thil tia an ti that lo zia ang zelin an laka amaya thupang pek tur nei te hne na pek tur nei te hne nan muan na tia awa pek tur nei lote indo na om don ti ati thai tu zol nei te chuan kami te an buma an chung chang thulal pan he ti hian a soi in lar na in mu lo nan in hne na zan alo thlenganga a in en thei lo na khopin in hne na thim na alo omang zol nei te tan chuan ni aliamanga chhun po an chunga chuan khothim ani ang mu thei tu te chu an zakanga ai en thiam te chu an mual phowanga ani an va in an huin hupang pathian chan na om si lova nima sela Jacob ho hne na an bo chiat na hriat tir tur le Israel ho hne na an sual na hriat tir turin lalpa tharawa wanga thil ti theina te ro rel na te le chakna te chuan ka chakna te chuan ka khat tak meu ani nangni Jacob ho chung ko ho tu te le Israel chung ko ro rel tu te ro rel na dik te na dik na tin reng tilet ling tu te u hei hi ngai thla ula ka nge na che u zai on chu thisenin an sa a Jerusalem chu kholo na in chumi a ho tu te chuan tham na be sein ro an rela chumi a pui thiam te chuan hlo be sein an zir tira chumi a zol nei te chuan tangka be sein ai an enani chuti chung po in lalpa chu kan zinga a om lovem ni thil thalo kan chunga alo thleng lawang ti in lalpa chunga anin hmatani chu wangin Zion chu nangma ni awang chuan lo anga le ani anga Jerusalem chu thil che om khom ani anga biak in omna tlang churam hnuai mun sang ang ani ang bunglina lalpa ro rel hun remna nima sela ni hunga te chuan heti hi ani anga lalpa ina omna tlang chu tlang lian chunga te chuan ti nge in a omanga tlang te te chunga chuan choi sarin a om bokang chuta chuan chitin reng te chu an kal ngu ang tin nam tam tak te chu an kalanga lo ho ula lalpa tlanga Jacob pathian ina chuan I chawang u ti chuan ani na kong chan chin te chu min zir tiranga akal konga te chuan kan kalang an ti ang zai ona tang chuan dan thu alo chuak don si a lalpa thu chu Jerusalem atangin alo chuak don ani tin ani chuan chitam takkara ro relanga lataka hnam chak tak po azil hawang tin an khan dai te chu leile na mor zuma te an cheranga an fei te chu theikunga chumna chem koma te an cherang namdangin namdang chunga khan dai an lek to lawanga indo dan po an zir to hek lawang mitin te chu an grep hrui hnuaya le an thei pui kung hnuaya an thu zo kanga tuman an ti hlau lawang sipai ho telal pa ka chuan a soi to si a nam tinin mani pathian thawan bia anga keini po in lalpa kan pathian chu kumkhua in kan bia ang Sultan na ata Israel te kirle thu lalpan heti hianati chu minia chuan ke bai ka khomanga bowa omle ka ti hre oma chu ka khomang ke bai chu athibanga ka siamanga lataka no bo chu nam chak taka ka siamang tuna china chuan Zion tlanga kumkhua in lalpa chuan an chunga ro relang o nang ran rual kul Zion fanu omna tlang I hne na alo thlengang ani lalna masa chu alo thlengang
Jerusalem fanulal na chu enga tinge itra vak vak ni I chunga lalber a omlavem ni I remruat tu aboral ta emni mei chenau vei anganat na in aman tak che o zai on fanu mei chenau vei nau hring tur angin na tuar la veiro tuna khopuya tangin ikal chhuak anga rama I chenga nga babulon thleng po in ikal don si a chuta chan chho ini omanga chuta chuan I hmel ma te kutata lalpa chuan a chan chhuak ang che tuna hnam tam tak nang ma dovin anin khoma ti borbanin omsela kan mithian zayon chunga achak zong chu muro se anti a ma se lalpa ngai tu anate chu an hrelowa arem ruat chu an hre thiam heklo hruya bu phalda khom angin an ma ni a khom ta si a o zai on fanu thola chilro iki chu thir angin ka siamanga ike pha bor te chu dar angin ka siam don si a tin chitam tak chu I vosomang an thil hlep chu lalpa tan iser hranganga an sum chu leipum lalpa tan iser hrangang bunga na Bethlehem atangin pathian in rorel tu pe katiam sipai rualte u in pun khom ro u min huala Israel shrai tu chu abianga tiangin an vuak hi nima sela nang Bethlehem Ephratha Zudarama sang tam tak zinga te hle mala ilakatang hian Israel ho rorel tu tur chu kata na lo chhuakanga alo chhuana chu ma sang ata chatua na tangin ani chu wangin naw ve tu chuan a hrin ma lo chuan an mani a hoisanang ti chuan a u naw la om chhunte chu Israel a thla te hna an kir le ang ani chu adinganga lalpa chakna in aran rual chu achomang lalpa a pathian hmingro puina ngei chuan tin anni chu him takin an om renganga ani chu khovel top thlengin aro puidon si a tin he mi hi kanin remna ani ang chan chhuana le hrimna Asuria mi chu kan rama alo kala kan lal inte aron ra huna chuan ama do turin berampu pasari le miro pui pariat kanin dok chhuakang Asuria ram chu khandain anti chia anga nimrotaram chu aluna a chuan anti chebokang tin ani chuan kan rama Asuria mi alo kala kan ram chin aron ra huna ama laka chuan min chan chhuakang Jacob ho mi la om chhunte chu chitam takte zinga lalpa atanga daitla angle lobet chunga ro asur angin an omang chu chuan mihring angak lova mihring fapa te angai chang heklo Jacob ho mi la om chhunte chu namte zinga le chitam takte zinga chuan ram hnuai sa te zinga sakei bak nei angle beram rwal zinga sakei bak nei wanglai angin a omang ani chuan akal tlang phot chuan arab beta apot soma chantu tur po tu ma an omlo ikut chu nangma do tu te chunga lekin omsela I hmel ma zong zong te chu ti boralin omro se chu minia chuan heti hi ani ang lalpanati ilakata isakor te kati boralanga itolai lir te kati chhia ang iram khopui te chu kati boralanga ikul bing zong zong te chu kati chimang ikutata doi thiamna te kati boralanga in thiam te inei to lovang ilakata imilem siam chup te le ilung phun te chu kati boralanga ikut chuak thil chu ibito lovang ilakata I aseri te chu kapot chuakanga I khopui te chu kati chhia ang tin thungai thalo hnam te chunga chuan thin urna le thinrim na in phubalak na kati pui tlingang bung rukna Israel laka lalpa thopoi nei lalpa thu sei chu tu na ngai tharo u thola tlang lian ma ate chuan khingla tlang te chuan I o ngai tharo se o tlang lian te u lalpa khin na chu ngai thla ula nangni leilung ha chan hlun te u ngai tharo u lalpa chu ami te nen an in khinga Israel ho chu athle mang o kami te u in chunga enge ka ti tak engkong in nge ka ti ha che u mi han khing te u ai kupta ramatang chuan ka hroi chuak che u a boya ta chu ka tlan chuak che u a in ma a mo sia te arona tele miriami te karon tir kha o kami te u lalpa thil ti fel chu in ria theinan moab lal balaka thurot le be ora fapa bala aman a chan dan sitima tanga gilgal thlenga thil om zia te kha tu na shereng ro u lalpan inge aphut engnen nge lalpa ma a chuan kalo kalanga pathian chung nung ma a ka ku nang halral thil hlan te
bong no kum khat mi te ne na ma chuan ka local don em ni lalpa chu beram pa sang tam takemo siak lui sing te emo a alung ni don em ni ka bo chiat na awangin ka fatir chu ka pe in ka tharau sual na awangin ka taksara chu ka pe don em ni o mi hring tha chu e entir to che ani lalpana phut che chu enge ni dik takati le khongai na ngai nat le i pathian ne na thu hnuai rol takalen dun ani lovem ni lalpa chuan khopui chu a awani fin na nei mi chuan i hming atriang tal tum le abuat sai tu chu shero u misuak swal ina chuan sual na ro bom te chu ala omin te na dorom ten tak tak chu a chevem buk na diklo te le ipri dan do ha te nen chuan thiang hlim ka ni do nim ni chuta mi hausa te chu pong nek na inan khat si a chuta cheng te chuan do tan soya an ka chunga an lei chu bum hmangani chu wangin keipo in na taka hliamin ka vota che a i sual na te awangin ka ti triau ta che ani i eyanga i tlai lovang i ril adatam thawang thili da tha anga i hum thei chuang lovang i hum chun po in do na a achiang i chinganga ma se i seng lovang olivra te chu i rapsoranga ma se a hriak chu i thi lovang grape rapsor ma la a wine chu i in lovang omria thuruat te chu von reng ani si a haba chung ko thil ti zong zong te nen an rem ruata te chuan in kalani ti chuan mun triawa ka siam to don che ani a chunga cheng te hi nui zat buratan tin kami te hming chiat na chu i phurang bung sari na Israel sual na kachung avapik em ni pui thei an seng khom hun laia om angle grape lo hun laia grape mai lo tur ang kan si ra bor ei tur om lo kanun na in thei pui min masa acha kani pathian ngai sakmi chu leyata aborala mihring zinga midik takreng anom lo thisen chhuah turin an chang veka mitinin ma ni u naw chu le nin an ve ani thil thalo ti nan an kut chu a them thiama ho tu ten phu tan neya rorel tu ten thamna an ngiata milian ten an du sam sual an shrila an thurual tlanga an zinga mi thaber chu buar angani midik ber po chu hnim hling nei aina chezok i veng tu te ni fana i omni nge chu alo thlenge chu an mang an nani ani ang thian ring suula hruai tu a chuan rin na ngat su i ang chunga omila ka tang chuan i ka kong khar te chu veng tharo papa in pa hminga ti chhia panu chuan anu adowa movina pi ado boka mihring hmel ma te chu ama chung te ngei an ni lalpan chandam na aron thlen keiro chuan lalpa lam ka enanga ka chandam na pathian chu ka nga kang ka pathian chuan mingai thladon ani o ka hmel ma midiriam mai su ka thluk hun chuan ka thole ang thima ka thut po in lalpa chu ka tan eng ani ang lalpa chunga thil ka ti swalta ka wangin alung ni lo em na chu ka phurang ka chung thu mi soi puya ka tan ro rel na chu a hlen ma lo chuan enga mi hruai chhuak anga tin a fel na chu ka hmu ang ti chuan ka hmel ma ka hne na khoya nge lalpa i pathian chu ti tu chuan chu a hmu anga mual pho na in ani chu a khuang kamit te hian ama chu a enanga tuna chuan kot thler chir diak angara be ani to ang ikul bang te siam na ni tur chu mini a chuan thuruat chu hlatak thlenga ti zawani ang chu mini a chuan asurya ram le ai kupta le lui thleng hial atangte tuifin riat inkar atangte le tlang inkar atangte chuan i hne na an lo kalang chu ti chung po chuan ram chu a chhunga cheng te awang le an thil ti ra awang chuan ti triau ani ang Israel tan lalpa ngil nei na Carmel tlang kararam hnuaya khohar taka omiro chan beram rual imi te chu ital tum hmangin chomla ma sang ang khan basan le gili ta chomin omhlom ro se ai kupta ramatanga ikal chhuala yang khan an hne na thil mak tak te ka en tirang nam tin in chu an hmu anga an thil ti theina zong chu an za puyang an hmu yan hupanga an beng te angongang rul angin vai vutan lia kanga leya bokwa ka kal te angin anom na kwa atang chuan khur chungin an lo kalang lalpa kan pathian hne na chuan tri chungin an lo kalanga nangma awangin an hlavang nang anga kholo nangai dam tu le aro chan la om chhun bo chia na kalpel tu pathian tu nge om
a thin rim na chu kum khwa ina bong reng lo khongai na a alom em thina wangin a hoi kir le anga kan chunga khongai na ani anga kan kholo na te chu a ke hnuaya a rabetang nangin an sual na zong zong ta chu tuifin riat mong thuk taka te chuan i pai lu tang ma sanga kan pu te hne na chia i cham to zakopa hne na thu tak le abraham hne na khongai na chu i hlenang tihian mika bung khata tanga bung sari kan siar zawa tihian mika kan siar zo le ta a kan thu chiar telal panmal min som sak theu ro se amen